Pathian ni tuk tuk chhuah nuam leh vek u le. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu Joela lehkhabu atangin bung hnih chang khat leh chang thum inkar thu hi kan zir ho leh dawn ang a. Inralrinna thu puang rawh u tih thu kan zir ho leh dawn a ni. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Joela bung hnih chang khat thu hi lo ngaithla ila. Zionah chuan tawtawrawt ham ula, ka tlang thianghlimah chuan inralrinna puang rawh u. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Vawiina kan zir tur hi thu lar tak a ni a. Zawlneite thuah chuan thu lar tak a ni awm e. Zionah chuan tawtawrawt ham ula tih thu kan hmu a, kan chhiar ang khan Zawlneiin tawtawrawt ham tura a tih te hi puithiam te an ni a. Zion a tih hi Jerusalem khawpui a sawina a ni a. Jerusalem khawpui chhungah hian tlak tlang bawk pakhat a awm a, chu chu Zion tlang an ti a, Lalpa Temple an sakna hmun kha a ni a. Chuvang chuan Zion an tih hian Jerusalem khawpui sawina a ni a. Kan sawi tawh ang khan Zion fanu a tih chuan Jerusalem khawpui chhunga cheng mihringte sawina a ni. Ka tlang thianghlim a tih pawh hi Jerusalem suihna tho a ni a. Zawlnei hian Jerusalem chu Zion Pathian khawpui, Pathian chenna tlang thianghlim angin a la hmu hram hram a, a chhungah sualna tam mah se la, Lalpa chenna ni avangin Pathian khawpui thianghlim, Lalpa chenna tlang thianghlim a la ti hram hram a ni. Tichuan, tawtawrawt hi beram ki emaw, lawi ki emaw siam a ni thin a. Hetiang hmanga siam tawtawrawt an ham chuan thil hlauhawm leh chhiatna lo thleng tur lam a kawk thin a ni. Inralring tura hriattirna kan chhiarah khan kan hmu a, hetiang hi Jeremia bungli changah te, Ezekiel-a bung 33 chang thumah te pawh kan lo hmu tawh a. Zawlnei chuan Jerusalem leh a chhehvela chhiatna lo thleng tur chu a hmuh avangin Temple-a rawngbawltu puithiamte chu tawtawrawt hama inralrinna thu pawng turin a ti a ni. Lalpa ni lo thleng tur chu eng ni tur an beisei laiin thim a ni dawn a, A rapthlak dawn em avangin mi zawng zawng te chu hlauhin khur sela, lo inbuatsaih lawk sela tih a duh a, heta Lalpa ni lo thleng tur a sawi pawh hi zawlnei dangte ang thovin chhiatna rapthlak lo thlenna ni tur angin a hmu a ni. Chu chu Isai bung 13 chang rukah te Ezekiel-a bung 30 chang thumah te, Amosa bung nga chang 18ah te, chang 20ah te, Zephaniah bung khat chang sarih leh chang 14ah te kan hmu a ni. Inralrinna thu puang tura a tih hi he channel ngaithlatu za a sawm chuang lai hi kum tling lo kan tih naupang an awm ve avangin heti hian han sawi fiah ta ila a naupang zual hriatthiam theih dan turin. Mi inchung lamah thingzar a thlak a, a zawna a din chuan thingzar tlaiin a delh ngei dawn a ni. Chuvang chuan kalsawn rawh, kalsawn rawh tiin inralring turin a au va. Mi chu kalsawn duh tlat loh chuan thingzar tla chu a tlak chawrh mai dawn a. Engtin nge a hliam chu a awm ang tih erawh chu kan sawi thiam tawh lo. Chutiang chu a ni a, Pathian rorelna lo thleng tur, hmachhawn tura lo inbuatsaih lawk tura auhna hi inralrinna dar chu a ni. Tichuan, chang hnihnaah hian thim leh khawdur te hi zawlneiten thil lungchhiatthlak entir nan an lo hmang tawh thin a. Chang hnihnaah hian thimna leh khawdurna ni, chhum zing leh thim chhah mup thlenna ni a ni ang a. Khawfing chatin tlang te a tuam angin mi hrang rual tam tak la hmuh ngai loh engtik mah a hmuh leh tawh ngai loh tur an lo thawk ang tiin a sawi a. Thu pawimawh tak a ni. Zawlnei Joel-a hian khaukhawk puang hmanga chhiatna rapthlak tak lo thleng tur a hmuh hi thimna leh khawdurna ni Chhum zing leh thim chhah mup angin tah hian a sawi a ni. Mi hrang rual tam tak a tih hi sorkar lian sipai te Anmahni rawn ti ṭia vai vek tu tur te a sawina pawh a ni thei bawk a. Engpawh ni se khaukhuap a ni emaw, sipai rual a ni emaw, an hmelma te an ni emaw, an hmelma te chu Juda ram chhungah lo lutin a ram pumpui rawn tuam chhuak vek turin a hmu a. An thlen chin apiang an ti chhe zel mai dawn a. An vai hma zel mai dawn avangin an hma bak ram chu tha hle mah se a luh chhuah chin apiang an tih chhiat tur thu a rawn sawi ta a. Khawfing chatin tlang a tuam angin tih hi lungngaihna leh buaina a kian tak thu sawi nana hman thin a ni a. Chu chu Genesis bung 32 chang 24 ah te, Exodus bung 14 chang 24 leh Psalm number 46 changah te kan hmu a. Mahse helaiah hi chuan zawlnei hian hmelma ten chhiatna rapthlak tlang tin leh mual tina an rawn thlen tur thu sawi nana a hmang thung a. Khawfing chatin ram tin a awh thin angin heng tichhetute lo kal tur hian an rawn awh kim hle dawn a, kil tin ram tin mai an rawn tichhe buai buai mai dawn tih a rawn sawi ta a. A chang tawh berah hian An hma lam leh hnung lam chu a kang fai zel a, an hma bak ram chu Eden huan ang ni mah se, an pelh hnu chuan thla leh ram ro a ni zel a, engmah zu an nei lo a ni tiin a sawi leh ta a ni. Tichuanin an hma lam leh hnung lam a kang fai zel mai, mei hi a thawh dan a chak a, Chak taka thil tichhe duak duak thei suih nan an hmang thin a. Pathian thinurna hmanrua pakhat anga ngaih te pawh a ni a. Chu chu Bible hmun hrang hrangah Joela bungkhat chang 19, Hosea bungriat chang 14 ah te, Amosa bungkhat chang li te, bunghnih chang nga te, Zakaria bungkua chang li ah te kan hmu a ni. Hetah pawh hian hmelma te an lo thawh hunah chuan chak taka ram an tihchhiat tur thu a rawn sawi mawh nawn leh ta a. Khamkhawpin ram hring nuam tak mai an luh chilh chinah chuan a ei chhe duak duak mai a, rang takin ram ravah a siam thuai mai ang. Chu chu a hmu lawk a ni. Juda ram chu Eden huan hring nuam tak angin lang mah se la, hmelmah tin an rawn luh chilh chinah chuan a fai duak duak mai dawn a, a mang an thlak em em dawn a ni. Zawnei chuan an hma lam leh hnung lam chu meiin a kang fai zel a, an hma bak ram chu Eden huan ang ni mah se, an pelh hnu chuan thla leh ram ro a ni zel a, mihring leh ran tan pawh engmah ei tur an zuah dawn lo va, ṭam thil rapthlak tak an hma bak dawn ta a ni. Helai hi kan zir theih chin chu lo ni ta a, a tawp nana kan sawi duh chu mihring te hian insiam tha tura min fuihtu hi kan nei chawk a, sim tawh rawh, nghei tawh rawh, thlah tawh rawh, insiam tha tawh rawh ti tawh suh titu hi kan nei thin a ni, kan thil chin tha lo hrang hrangah te hian. Chungah chuan insiam that mai kan tlawm ngaih tlat chuan thil sual lian zawk leh thil tha lovin min nang nge nge thin a ni. Chuvang chuan inralrin a ngai, Pathian rorelna ni lo thleng tur te, kan tawpna ni lo thleng tur te hian kan inpeih a ngai a ni tih hi vawiina kan zirlai hian min zir chhuah tir sela pawimawhin ka hria a. Helai hetih hun lai hian Jerusalem-a cheng Joel-a hianin an ram a hre chiang a, an hnam awm dan a hria a, Temple-a an puithiamte che ziah pawh a hre chiang em em a, Pathian duh dan an phawk chhuak zo lo reng reng a ni. Hemi tuma khalhkhuap puang chiam mai hi inlarna a hmuh nge a tak tak a lo puang zawk tih pawh hi hriat a har fu a. Engpawh ni sela inlarna a ni emaw, a taka lo puang a ni emaw, Joel-a chuan khaukhuak puang chiang mai chu a hmu a, buaina nasa tak a thlen tih hi a chiang bawk a. Puithiamten tawtawrawt ham sela, mipuite chu thlabarin ral khelin awm sela, himna, Krista himna Pathian pan sela, inlam let sela tih hi a duh em em a, lo inpuahchah lawk turin a cha a ni. Keini pawh hian in en letna tur tam tak kan nei a, kan ram awm dan leh kan chezia en hian Pathian thinurna kan tawng va hnai tawh pawh a ni mai thei kan hre lo. Lalpa ni thim leh khawdurna ni hi. kan hlat vak lo thei a ni. Chuvangin Zaiawnah tawtawrawt hamin Zoram chhung tlang thianghlimah hian inralrinna thu puang ila, hun lo inher zel tur atan inbuatsaih ang u. Intodelh turin hma la ila, Zonun ze tha hmangin Pathian bia ila, pawl hrang hrangte inpumkhatin Isua Krista kan Messiah chu lal berah thlang ila. Tichuan chhiatna lo thleng thei lakah Nineveh khua ang te pawh khanin kan himin kan pumphelh thei ang tih a beisei awm a ni. Lalpana thu kan zirte kan zah tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu tukin Pathian ni dam tein min hruai thleng a kan lawm e. Inralrinna thu puang rawh u tiin changkhat leh changthu min kar thu kan lo zir zo leh ta a. Khawngaih takin he thu hmangin min pawl zui la, vawiinah hian nangmah tawk tur leh Lalpa kan tawpna ni hmachhawn tur hian inpuahchah chawp a theih dawn si lo va, tun hun ngei hi kan inpeih hun, kan inralrin hun hun tha kan neih a nih avangin Lalpa, khawngaih takin he hun hi hmang tangkai turin vawiinah hian kan ngaihtuahna te nangin ti tharin min pawl zui la, kan nun hi min buatsaih thar leh theuh vang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan ti le. Amen. Lalpan malsawm theuh che u rawh se. Ni len.